Hello and welcome back to the channel. Mo lost namte a channel a kalo welcome back le vek chu chuan in hey kan off road ngal popang o voin chu oil chung chang kan soi do na oil chan chin te enge ka oil man ti te pok kan soi chawanga chuan in am pha sabera chuan in khami kan chim right video kha munom in lo ti le maya kan lom khop maya akal te mingin lom thu ka ran soi do video edit tha man om thin ngai mai ka lom lu tu ke ti kha ka soi do khang ti ang zin kha hun lo kal zel tu ra hen ai tam jok te theila chak om khop mai ti kha ka ran soi do chuan in kan zin na khan in min pui tu tam tak an oma tho pui tam tak kan ne khatianga milon tho pui du te in lo om le ti chuan in kan hial lo khop mai ti kha ron soi tel du ni kan hial lo mo kan welcome lu tuk cheu kan zin na tur te mi lo pui thei te no chuan video monom tak tak te kan nei le thei tur no chuan in hey voin chu oil chung chang kan soi do na inge ka engine oil man hi Idemitsu ka mga Idemitsu mo Idemitsu ka mga ni Idemitsu oil Idemitsu hi Japan ania Japan siam ania ami tang rai rang chuan in Japan ha rai maya tunlai chu in lo en ve thinem ka shelo Shogun ti movie kha ka en na sakop me serial khamo mu nam ka ti bon turu Japan lampang hi ka on khop mai tunlai chu mo này bọn này xe chú phim thu mấy chú phim thu về Zux cái petrol cho ava khotom và thun phải ngay thì là thun man xí lo yo nó giảm nó sẽ về cái lem mình lên cái mỏ lên ngắm lên chia calories lượng cái tỷ lệ cho nên tăng đôn rất đến về ai liền nó còn cắn lẽ lại chúng hi công nói giảm nó sẽ thấy được cần cල් về lùm tầm ấy mà sẽ tôi liền hơi cho rằng cl view đầu sẽ tí nè oil chúng ta lút lên hey oil hi chỉ sang grade hi mà 10W40 20W40 thì te 15W50 thì te mà ha anh nghe oil lắm gì ha soi dao có đua với video hiện W kan ti ka chu winter ti nan mai ta 15W40 ti te chuan in khami a number ma sa zo ka chu hey classica mun vota ilo om chuan i om na mun vo veo chuan in i ti khan ta ni a oil pan le pan lo a te na ni ber ta nunga mi pon ni thota 40 te pon thota ma se 40 ka chu i alum zong a sat zong ti nang khan ta ni ka cái video mà sai lo en chuan in Mizoram kan hel rum khan 15W50 kha ka mang ani chu an kal na tur kha alum bawang khan in engine kha ni som chung chaw lo kan tlan do na wang khan ka ti ve deuh hrim hrima kha kan han thak dang lam khan ni ta om je chu kholuma khan in 50 chawvel kha ani khamo khatiang ani wang khan in alum da kha chu 40 vel kha chu kai chawta 45 te po kain ka sia khá tiếng ni vàng khan in engine khan in tle ma cha deuh hlak mang mai la poi lo nge kan ti wang han ka kan mang khan ta ni chu ani mai ta om je chuan a 50 na kha chu antiran ma number zo hamo kha chu tuna umling la te local du tai la 10 ni mo 5 mo pathun ka ring 5W 40 ti vel te mo om chuan in cả thun đủ dọc mấy thầy tiếng là bảo khan chút tiếng vel chút ta này mai rồi chút khác chút hey bike company ra rằng hiện in thun tour zat
big oil grade thi anon nei vek ani chu motorcycle motor pon yanga enga po lir thei shim kha kha thei sham chuanin a number za ta kha a grade a an ron soi za ta kha thun kha a thabera a chan chu engineer te da e hun rai tak a thatur bera an ngai an chu chua an ngai po ni na an chu to ni zo an engkim an te sa khati an ti zong zonga e a thatura an duan ti zok ang khami ta na an siam ani wang khan in khami a engine grade za ta kha e thun kha a thaber ni cho amai ro 29 e engemo emergency ta oil te lo tlang kang pal tai la khami a grade a in ang kha a om lo chuan emergency thila chuan lo thun lo mix po kha apoi lutuk lo amai ro chu e bike oil la niam ti kha shela bike oil ni lo chuan in ti chi lo motor oil den lo thun dei chuan in hair oil den lo thun dei chuan hit viau long chu wang chuan in khami eba bike ta na siam ani to chuan in lo mix pal po kha antinan thingtlang ate po mo aning chu apoi lawa ama ro chu e thei sham chuanin ama oil grade pa ngai kha thun a tha ti kha karon soi du ni Suzuki oil hi kan thak dona kan soi chozel don nia oil chungchang te po khamo GK general knowledge kha ni vele me te kha thawe chuanin Idemitsu oilin kan thanga mania kan zin kan chim kal kha kala thak lo cái hi ka bike hi ka du lu ka oil hi ka thak deuh chen zela thak chu ang langai lu tuk po ani hrat pa lo ma se kan han uluk ve shim pap duwa engine hi atlo theinan oil thak rang hi apoi lo atinan sum nei deuh te thatin de bon thak ula poi nam lo shim aha ka soi du bike kha ati che thei lo atiang lama kha chuan angaron soi du ni chuanin engine oil kan han ti mai kha chuanin a chung engine chunga thir in nok in khong chelo tur ta na oil kal kual tu kha ani mai ta chu ani ber ni lu chong Suzuki bike engine oil hi ka belok to boyate hian omin ka hria tàn lụt miệng mấy tiếng Boya hi om em boss anh tin hố tụi em akal tụi em anh đi cho nên anh thắc mấy đón này tao hey video anh thắc là nha hey boya nha engine oil kan thak don ichu kan soi chho don ne tai sar te bike nal khop mai so poso ale ka bike chu engine oil chu kan thak don ta Idemitsu oil kan mang don ichu hey soi ra do hlenga hey Idemitsu oil ho ni ta chuan hei an nei dan lom ani ta ni hi IRG ti tan an chen sang ta IRG 75 ti tan no chuan hemi hi IRG 5 hi hemina tlom shat ta fully synthetic tho ni ta chuan hei tu na hian zanga som ko le panga ni ta ni chu hei chu kan hmang lawanga an nei man sa tober ang chi ka sang ber kha IRG 7 hi hei tan flagship din je komo Ugo 10 W40 kan mang don chuan he ra hen MA true ti hin jek le hi motorcycle bike vela man tur bi ka ta na siam ani ta chuan in chu kan mang don a hei hi Japan atanga ron chua kan ma company hi he kan mang chuan hei scooter ho tan bi man tur an le ta hei hi fully synthetic ta on ta e po hi man to ber
ấy giờ sari le som to kwa aman hi atau ber ko atau vak lo fully synthetic a chon mo Japan le ha pe chu hei hi a thadon scooter ho tan mo in du chuan antenna heta servicing in ti chuan hemi oil ka mang du in ti chuan an kol veka e a man thei tu tiang vak in bike a po hei hi kalo mang te ang in ti chuan extra ai khan in du chuan recommended extra khan ni thina bang han Suzuki ha man thei thau ti no ni po hi 10W party hi hei hi scooter thon ta hei hi atlom shet fully synthetic a khan atlom shet a om zel ti na ni chu fully synthetic oil hawa khan mo hi zali som nga panga to lo pop mai fully synthetic a chon engine ti smooth tu chuan hei hi bullet ho man chi ania 15W50 pon nei e poi trapak mai tuna hian IRG7 chu kan thun don ta ni IRG7 hi fully synthetic ania hemi anma ni Idemitsu a chona class sang beran ta kan mang ama po han kan mang to thawa hei kan tlan puya ala anglo lutuk lo ma se ka ulu ka wangin han thlang le don chu ni ta chuan khoya tak tlan pui leng ni mo han mang lenga tuna hian hei boyanan tivel me kani oil filter hi thak zel hi a tha tro boss to chong lo hei engzat man bor banga kha somruk pahnia oil filter hi a fresh lo chuan oil kha maintenance engine in thuai academy bal kha lo block veta chu thak zel kha a tha oil filter hi mo engine oil thak biang in oil filter a om chuan i vehicle a khan ka tiang kha tiang te kha poi mo chuan thei phei chuan in dealer a nge hian in ti hi a tha he tiang oil change mai me te po hi angai that thla ani train a training chuak kan ne vai rama chuan in kha tiang a ti tir ther te po kha a tha ni IRG7 kan thunanga leidu inom chuan hei hi Suzuki a hian an kol thowa Suzuki an kol thoti ran kol berzo ka Suzuki a hian in bike te in scooter te hemi hi in lo mang du bi kan ni chuan hei ka mang du in tiang in shilanga chuan kha a man thei vek ti kha karan soi tel du ni chuan a san pa leidu inom pon workshop aizola workshop then khala te po hian in an kol ve nual hloma chuan aizol workshop a an kol nuala hemi a hloma in lak du pon number kada hianin alak theya an mani Suzuki a hianin vakal mai tur ni chumo akha azo thei vek mi hmuna po khan azor chom du ta khan alak thei reng an kol vek ti kha karan soi du ni khai a thisen thar an thun don me kan ni to hi Suzuki utetia mo ani tupa bike ania extra ve thung ani he chu extra bike ani ve thung ni mo khop ma he tu design ne in ti chuan los nam te design mo hai no se do ni an design der ka ni computer an ti vela tiang bokin he po hin thawa chuan hei an thun to a tuna chuan a battery hi alo chiang kuang lo ve to an tlan he me boka battery thar kan han wole don ni battery hi atel lo chuan heng bike ho chu tlan thei lo tok khania kan chu injector ten hi wangin ni manai bike anga kick chi khan to lo battery a that lo chuan a bike a chak lo theya plus neu kha a petrol khain pump thei lo chung chu chu mi ni bang chuan a petrol hi he deuh hlek ka ti he hi a battery that lo wang te poi lo ani to nga te ka ti ta ni han thun tharanga dik sa kang chong ka battery kha chiang lawa kan thla ngal don hei an mani hian battery pon kol ngal veka two wheeler battery shim kha chu hei Golf pon kola exact te po khan kol ngal vek hetang hi Golf hi kan ti lang lokang Golf battery te po an kol ngal hlom la dui nom chuan number ka da hian in abi ngal vek thei am te po kha hi engzan ne sang kha jathum ani Suzuki hi ange servicing ti du hi in boy train ti ka sia
servicing ti donin rei de ha ngai ti complain kha tam thina hei an omje chu an sel sa tam awang hen pathian zar an hral hem awang hian khami kha servicing kha tle min hal tak dewa ma se chu tuna hianin I servicing station tur hi athar an boi pui an ngai to meka nakina chon hun re lo te chuanin I khang boina kham to lo tur angai la hei tuna hian helai po hi super bike hawang chi big bike khoina tur mun de kan siam khani ma se scooter te po an khoi angai ta ni chumini wang chuan nakina chuan khami servicing bay kha ai tam jok mi pui te har sat na sutkian nan an la siam ngei don ti kha karon soi sak nan le kila afo ko ra to kan ale start ko ram to ani boss kan kal le tong ka bike battery low down to lu to ka kalau ngai tha deu ni man tha ka bike battery po rizak to me bike battery hi ke ni bike ang hi chu thak deu reng uluk deu en ko langai thak deu reng han ti mela a down deu mo khatiang khanin a kol chi lawa chan chu injector ni wang hianin uluk deu kha ka ti ngai ani lo chuan a bike te chak lo theya store running te khang zong kha buai vek the ni chu mi wang chuan battery kha ngai poi mo ngai ni mai ba ka hu petrol ko khotom sing dol tuk an thun phei bokang petrol ka ngai tha deu hlak ani ke po bike ka hol chuak khat ve chuna chuan veiwa nan chuan in scooter barkman mo mang zia tuni ang chuan thun pheng ti khanin Idemitsu oil kha tlang deuhin sei la kan tho duna wang hian fakna ang chu ani lo thei lo ta in the thiam vek thonga en tu te pon thlir tu te pon ma se oil chi ani lo oil tha nia Japan oil ania ti kha shela Japan siam mo ti deuh meang made in Japan chu ni che lo na ma se ami aron leng lo tu te ka chu Japan ni ti kha shela chuanin clear tu te video engting nge in ei leang engting nge in right leang in run ti nia ka lo me ma ka video ka channel te no entry na mu nom in ti thu te min ron shila thil tam tak du sang na te min ron hla na ka lo me ma chuanin next right na tur hi plan na la om shan lo chu tiang in thingtlang han jin le te kha cha kom khop mai ni tin hian jin theila cha kom ani mai ro chu pui fanau chom lai te kan ni ve bok nen chung ko pa kan nia ha thei berang big lawa punol te kan zong don ni ngan kal le na tur te kha khoi ang ka kalang ti te po miron shilu la khoi nge in mu cha khoi ko nge ti te po mo en shil zel don ni an pheyanga kan hawang a channel lo entry tu te in zavain ka mangai chu lo enzel la subscriber 100k kan ni ve thoi theinan ilahong pyong thank you for watching. Pots